Mizoram Today channel thlirtute in zavaiin che bei ule. Khawngaihin he channel hi lo subscribe a, min lo thlir sak thin turin ka sawm a che. Leite tlangval tui tla Lalruatpuia ruang hmuh a ni. Kar kal ta inrinni September ni thum chawhnu dar hnih vela mat lui a tla Leite tlangval Lalruatpuia kum 19 ruang chu vawiin chhun dar 11 leh a chanve vel khan hmuh a ni. September ni thum inrinni khan Lalruatpuia leh a thian mipa panga leh hmeichhe pakhat te chuan Leite khawbul mat lui tui chawi ni thlangah lui an kal a. Lalruatpuia hian nghakuai chiah tumin lui hnar lamah a thiante a kalsan a, chin hriat lohin a bo zui ta a ni. Khawtlang yma leh VC ruahmanna in tui tla zawn hna hi ngawrh taka thawh nghal a ni a, vau kamah chan buk te siamin chhun leh zan chawl lovin ruang zawn hna hi thawh a ni. Hnahthial sub headquarters yma huam chhunga tlawmngai mi hrang hrangin Lalruatpuia zawn hna an thawk thin a, Tuipui Di, Dawn, Zobawk, Rotlang leh Hnahthial khawpui veng hrang hrang atang tein tlawmngaiin lui dungah Lalruatpuia zawn hna ngawrh takin an thawk a ni. Vawiin khan leite mi thenkhat te chuan Gosen Farm bul Chanali thlen thlak hma deuhah riahbuk an sual mek laiin ruang rawn lang vaukam hnimin a lo dan din chu an hmu a, vaukam lamah an la chhuak ta a ni. Ruang hmuhna lai hi a tlak tanna nia rin tui chawi li atangin lui dungah kilometre khat vel a ni.